Chibai vek ule. Kar kalta March ni nga 2023 atanga March ni 11 2023 chhunga Mizorama thil thleng ti leh chanchin thar thenkhat te i lo ngaithleng u. A buatsaihtu hi V Kungtea a ni e. March ni nga 2023 a thil thleng te. Chhun dar 12 vel khan North Hlimen khua Pu Jinkhan Siama kum 33 Aizawl Ainawn venga khawsa mek chu Lalawmpuia OP-a kum 24 chuan luh chilhin a vit a. Ebenezer Hospital Aizawl panpui a nih hnuah a hliam tuar lovin a boral. Hemi ni vek hian Champhai Electric Veng tlangval Freddy Laleng chhuak a kum 27 kum 2020 December ni 17 a bo chu a ruang Ruhro Khawzim Khawdai Myanmar-ah hmuh a ni a. Amah ngei a ni tih an chian hnuah Hawnpui niin chawhnu dar thum vel khan Champhai Electric Veng thlanmualah vui liam a ni. Tin hemi ni vek tlai lam dar li vel khan Pu Ramdinmawia hnamte kum 35 Lunglei Farm veng chu an insak lai tui a pekna lamah chesualin a tla a, a hnuah a boral. Zan tir dar ruk leh minute nga vel khan Vairengte bul Bawrhchepa ramri duty mek Second Battalion MAP duty Havildar Bimal Kanti Chakma kum 56 chuan a thiante pahnih Havildar J Lalrohlua kum 51 Lawngtlai Chanmari leh Havildar Nirat Kumar Raya kum 53 Lunglei te chu a che laiin a kap a, a hmunah J Lalrohlua hi thiin Havildar Raya hi Vairengte damdawiin thlenpui a nih hnu lawkah a boral thung a ni. Tin hemi zan Dariat bawr vel tho khan Sairang pengah Lalthazuala kum 24 leh Malsawmdawngliana kum 22 Kawnpui chhim veng ve ve te chu bike ah inphurin truck an su a, Lalthazuala hi bawihsawm a nih laiin a hmunah a boral a, Malsawmdawngliana hi Kawnpui PHC thlenpui a nih hnu lawkah a boral bawk a ni. March ni ruk 2023 a thil thleng te. Mizo zirlai pawl Aizawl buatsaiin Vaivakawn Cultural Centre kam Auditorium Aizawlah kum 1966 March ni nga a bomb hmanga Mizoram beih a nih hriat rengna Zoram ni hman a ni. Hemi ni vek hian Serchhip Excise Enforcement Staff ten Serchhip hmar lam kawt chhuah Kikawnah ruihhlo hawng 22 khawlaia zawrhna reta Cheng nuaih li leh sing li hu manin a neitute hi Lalzarmawi kum 28, Thenzawl Bazar Veng, Lalrinawma kum 34, Khawbung, Pathian Veng, David Lalremruata kum 30 leh Lalzuimawia kum 24, Zokhawthar te an ni. Hemi ni vek hian Chalbawi Junction Khankawn Police Check Gate-a Champhai Police duty te chuan heroin kg hnih leh gram 153 hawng 244 International Market-a cheng vaibel chhe 14 chuang hu an man bawk a ni. March ni sarih 2023 a thil thleng. Special Narcotics PS team te chuan heroin gram 18.8 a rit chu Lalchhan chhuah kum 23 Champhai Bethel veng nia inchhal kut atangin Aizawl Kulikawnah an man. March ni riat 2023 a thil thleng te. International Women's Day pualin Mizoram hun hrang hrangah hun hman a ni a. Hindu sakhaw petu ten rawng intheh kut an hman thin Holi chu Mizoramah pawh Hindu ten an hmang bawk. Hemi ni vek chawhnu dar hnih vel khan Lawngtlai District CADC area a Lawngpui nghat khua ah chakma sakhaw hmun pawimawh mandir chu electric kal sual avangin a kang a, engmah chu hman lovin in panga kang ral vekin an puithiam pakhat kum 107 upa Upantita Mahathero Chakma a kang hlum bawk. Tin hemi ni vek hian Pathian ni ni 12 March thleng awh tur Baptist Church of Mizoram rorelna sang ber BCM Assembly vawi 27 na chu BCM biakin Salem veng Lungleiah tan a ni. Hemi zan hian Hruaitluang khuaah Teirei Forest YMA leh VC tangkawp te chuan pawisa lem cheng zanga nawt eng emaw zat an man bawk. March ni kua 2023 a thil thleng te. Zo hnahthlak Marakut pui Luiva Khutla ka lam sual nih chuan min lo ngaidam se. Vawi 20 pakhatna chu District Lammual, Siaha ah ropui taka lawm a ni a. MADC CEM Pu Em Laikhaw chu kut pa niin kut puan zar a pawt pharh a ni. Hemi ni vek hian Baptist Church of Mizoram rorelna sang ber BCM Assembly, Salem Veng, Lungleia neih mekah kum 2023 atanga 2024 BCM President-elect atan Rev. Ephraim Dinmawia, Shillong bialtu pastor ni mek chu thlan a ni. March ni sawm, 2023 a thil thleng te. Lunglei Municipal Council, LMC, inthlan hmasa ber lo awm tur chu tum mi 44 in nomination an theh lut. Hemi ni hian Assam Rifles chuan Champhai Khankawnah mi pakhat tu tih hriat loh hnen atangin ram dang meizial, foreign cigarette dan loa lak luh, bawm 30, cheng nuaih 45 hu an man. Tin hemi ni vek hian Mizoram State Legal Services Authority chuan awlsam zawk leh sum leh pai sen ngai lova thubuai remna Lok Adalat a huaihawt a, cheng nuaih 27 sing sarih sang sarih zanga 85 hu chinfel a ni. March ni 11 2023 a thil thleng te. Chawhnu dar khat vel khan Pu HC Rinpianga kum 56 Tialdawngi lungkhua chu a lo hal, insaseng a tumna lamah khamah a tla a, insaseng zo lovin a kang hlum. Hemi ni hian CID Special Branch team te chuan AK Rifle made in China pakhat leh magazine pakhat chu Indu Bikas kum 30, Silsuri, Mamit District leh Lalhmangaihzuala, Chakma, kum 45, Chawngte nia inchhal te kut atangin Tanhril Aizawlah an man a ni. Khati zawng kha kar kal ta chhunga Mizorama thil thleng ti leh chanchin thar thenkhat kan ngaihthlak theih te chu a ni a, min lo ngaihthlak sak avangin kan lawm em em a, kar lehah a hun ngaiah ka inhmu leh theuh dawn nia, inzavaiin Muttui, Mangtha, ni hman nuam vek ule.